thir tu le ngai thla tu zong zong te chi bai le vek ule tun truma chuan vaireng te atanga Silchar Airport-kalkawng kanon tilang ve thunganga Silchar Airport lakal ngai lo tan phei chuan atang kai le tura ngai ani vaireng te petrol pump atangin kan chuak anga Silchar Airport-kalkawng a hian peng atam em maya tuna kan kalna tur hi kal ol sam le nai ber nia ngai ani a Silchar Airport kal tur hian kong peng atam em maya kal ngai lo tan phei chuan boi thlak ve takani mani loka kan kalna karon da hi akong dik le kal ol sam ber ani a atop thlangin lo thlir ula harasat na tok lovin Silchar Airport in kal thei mai don ani Silchar veng ming le kan hriat tur om ang te kan soi thapa zel bok donia tin Silchar tru gauhati kongpo kan rom da to kha phai lama hian kan film khur angai zol khop mai ti te kan hrathar bok donia ole tuna hian vaireng te kan thleng chia pama diesel kan thunanga helam kan kaldon chuan vaireng te pam hi Mizorama petrol le diesel atlom na ber ania thun thak ram kan tum donia ti chuan Silchar Airport panin kan chuk to anga kan hriat tur ang te kan soi thazel donia ti hian vaireng te sipai hmun pui kan thleng chia vaireng te hi helbe zira sipai training na hmun CIJW school a hian khovel ram sang atangin training course sang anzir thina kumsang ni som pakhata Taliban lalpa lu chuak tu US Army te pokha CIJW school vaireng te a helbeidan zir chuak te ni asoi ani hiala hetiang khopa hun poimo CIJW school omna ani awangin Mizoram shelo khovel ram sang atanga local te poin vaireng te khuahi Mizoram an hriat phana ani fawa khovel ram sang atanga CIJW school sipai training local te poin Mizoram hriale mutoa an soi chu vaireng te khuahi ani fo bok helai hi mandir le canteen omnakha ani a sipai hmun anti fel fai boka helai pheivel po hi nuam khop mai vaireng te khochung kan tlan lain vaireng te kho chanchin kan soi pa zelang vaireng te hi kholian tak mai ni in sang ni chuang lai an ni a khodung seizong hi kilometer riat lai ani this area palia in trenin vaireng te 1 2 3 4 ti ani a district headquarter lo chuan kholian beran hial ome Mizoram kongkapui ti ani a Kolosip district a omani aizola tangin KM za som ni pali ani a Kolosip atang hian KM somli paruk chau ani kumsang ni som pakhat chiarpuya alandanin vaireng te khu a hian chungkwa sangkhat zakwa somthum pakhat chengin mihring singkhat zanga somnga pali an omani vaireng te a hian OMA branch som a oma akhai khom turin join OMA a ombokani Assam state then omai a ani awangin Mizoram hun danga kan hriat ngailo then state tenen chi le chi inkara harasatna athlen fo thin na mun ani a hetianga chi le chi inkara harasatna athlen lo nan le remna a theina na mala in an thok rem thin hle ani ramria kan boi trompo khan an hoi senjia le zoram tan an tangkai zia kan mu theu kha vaireng te a hian check gate atam khop maya check gate khopui ti ani hial thin check gate hi mun sari la ya thina heng check gate te hi mizo te tan ralven buk ti hiala soingam ani a mizo te le mizo himna atan an tho hlok hle ani heng check gate te hian kumtin Mizoram sarkara revenue cheng noi tam tak an chung lut thina Mizoram sarkar sumhnar poimo takani ti chuan kan hmaluka khuan excise check gate a oma excise check gate hi kan soi ve lok te ang check gate zong zonga chuan
helai vai reng te exercise check gate hi ming thar ania chu ming thar chu in chhir na gate ti ani vai reng te check gate paltlang te an in chhir na chan an soi thin chu phai lama tanga ron ho te khan check gate a min manangem o ti in lau thong takin anon pai ho ve tra ta rin ang nge in check gate a an lo man ta a anin chhir ema chuti rualin mi then khat check gate a min man tak hlawin ti in an hon ngam lova check gate an han thlenga an lo check lo hlo maya check gate an han pel chu an thil hon lo wang chuan anin chhir le ema chu wang chuan helai vai reng te exercise check gate hi in chhir na gate an tiani ani mel khop mai ke tan chuan in chhir na gate ani ve mialo a chan chu ka hon ve ngai tlat lova ka thian te ho phailam kal chu anon in chhir ho reng mai ni ti chuan kan chuk thla zelanga exercise check gate in chhir na gate kan pel thak nuwa police check gate alo om le a chumi thlang loka chuan ramri ni in lailapur kan thleng thamai to don ani che heile vai reng te in chhir na gate chu kan thleng don to khonge in chhir na gate chu in han bel chiang te ang heile vai reng te exercise check gate in chhir na gate mai chu kan thleng ta ti chuan kan tlan zelanga lailapur atangin silchar phai pheya khuwa omte kan soi phei zel don nia ole tuna hian vai reng te police check gate kan thleng thak chia ta hian motor number te kan zialu entry kan ti angai ni a chan chu helai kan in ziana chan pakhat chu to sual accident emo thleng thei ani a chunga chuan in chui chua in zon chua a ol em ani motor ruk chung changa po in chui chua a ol sampha em ani ti chuan soi to angin kan soi zelanga a to thleng thlirin in lo ngai thadon nia helai hi assam sipai tenen nikum loka ramri in chuwa kanin ka nalai vel takha ani a helai hi auto rickshaw stand ni in duty tam tak an omani ramri in chuwa kanin ka na wang khan helai a hian assam rifle te ssb te an duty a ta hian motor number te ziak lutin entry ti angai ani ti hian helai thla hian duty mun ni mun thum vela sipai an duty ani ti hian tlang ram le phai kanin ri na chia lailapur kan thleng thata chia ti hian kan tlan phei zelanga kan hmaluka son lailapur check gate a oma tunha chuan helai lailapur check gate hi a duty te an sual thei khop maya an strict thei khop maya amaro chu tun a chuan motor te lmv tan chuan din boy angai to lova helai atang phei hi chuan lir thei khal tu te kan film khur zual angai khop mai a chan chu engemaw pala silchar vai hi an sual khop maya thiam chung po a thiam lo ni angai ani chu wang chuan helai tang hi chuan i film khur hle ang uti in kan han in cha le ni se a thange ti chuan kan thlen tur
kan hmalu ka kan thlen le tur hi baga ni in baga hi vaireng te le mizo ho chho tur te vaireng te atang te a kan zu bazar na ber kha ni e kumin sanghi somni pathum kum hian kongpo atha khop ri maya lai phai phei hi tlan anuam thei khop mai konga that chuan amai ro chu film khur angai khop mai o tuna hian baga chu kan thleng le chia baga hi bazar aluna rekso atama achep thin khop maya helai kalaya kan soidu chu helai phai vai ho zinga hi chuan site mu mal lir thei tlan dan mu mal a om hran lova a rem rem a in pel ani rengot maya mihring an ngenga rekso lir thei khal tu te an ngenga polite na an nei mia lova chuwang chuan keima ni kan film kur angaya tlem han tipal deuh mo han tai deuh hlekemo chutianga chuan an por em ema chuwang chuan film khur na kha tlacham lo hra milati kha kan han soi non mol mol dua chulo chuan mi non bor lui thina thil ti pal apoi thui thei em thina ni chuan kan hma om an muang thei sia arem rema kan pel thuai po angai ani gauhati kong karonda khan phai lam kaldan tur le lir thei tlan dan tur te chu karon soi treu to kha khalangai thalo te in omani chuan lo ngai thla ula phai lam lir thei khala film khuna tur tam tak karon soi to nge kha ti chuan kan kal zelanga kan thlen chin arem dan angin kan soi zel don nia heng lai phei vel hi phai lam kal hona grape te apple te coconut te khatiang kan lei pheina kan bazar pheina kha ani a an nei chikima atlom po atlom ve dewani helai phei ami te hi tin din na a harasalwa parking atha a chu kan hriat atan po atha ome silchar atanga chhuwa phei chuan baga bazar lun lai thlen phei ma ti na ni chu o helai hi sonai police station kha ani a ta hian engemaw chang hian an duty hian mi an check ve thina tuna po hian kan hma kal car le motor dang an checka keini po min han tiding venangin engma phur lowa airport kaltur nanana na chu min kaltir le tamaya ti chuan kan thlen le tur hi kabukans kha ani a kabukans bazar po hi alun ve thin khop maya motor po lir thei po zam na sa ve thin khop mai chang phei chuan azam rei thin khop mai helai phei bazar baga te kabukans te natun bazar te hi alunin azam rei thei khop maya amaro chu tlai lam bazar ani thina wangin chommalam ero azam nep thina tlai lam chonulama pa ho bazar a thu in anon chuak chum thina ta chuan lir thei kan zam na se em thina ni ti hian sonna barigat te pon tia bazar kan thleng vele chia
Sona barigat bazar hi chome bazar ani de ubera chome achikima atama tin aizol atanga chome zula tepon le Silchar lama atanga chome Mizoram lama ronphur chho te hian helai sona barigat bazar mi hi anon trip chho a Mizoram atang pon helai sona barigat bazar mi hi anlak de uber ani thin ani chome atama atlom bokani helai phei bazara chuan chome tlom na ber tepo ani hiang ome thingtlang lama tangin helai hian athleng khom ve ningei turani chome ahloma lakna ani de ubera tin amala akezia ahlom lowalak pon atlom em ani helam kal thang chuan helai a hian thai chome chi chu an lei fo thin reng ani o kan hmaluka hian veilama apenga hei hi Karimganj Badalpur road ani a Silchar zam lowa lu theina po ani a helai phei kalpe lo tan po Silchar alu phei thei ani Gauhati le Shillong road po heta tang hian apo thlak thei ani kong po azau nuam phian mai o ti hian Silchar khopui chung lu phei tak ma in nagatila kan thleng phei chia nagatila hi workshop tamna mun workshop mun ani a Mizoram atang te po in lir thei motor an siam na sa ema workshop mun pui ani bere ti chuan helai nagatila hi Mizoram house thlenma phei kha ani a Mizo po antama tin workshop kan soitong khan atam ema motor bodisakte motor siamte khate angkha Mizoramin helai nagatila workshop hi kan pan na sa emani chu mai baka insakna bungrua hardware door te motor part te zorna mun ani a tichuan kan hmalok velama hian motor cheina door accessories mun pui a oma hei hi ani a Mizoram house thlen phei hmalok a ani helam in kalchuan khalaya khan atlom ema motor cheina chi rang tlom takin an zuar ani ti kha kan soi ni se thange tichuan Mizoram house kan thleng trep to a Mizoram house a kan koilut zuayanga tichuan Mizoram house a tangin Silchar airport kan pan phei don ani o ti hian Mizoram house kan thleng chia kan koilut zuayanga a chan chu Mizoram house Silchar Mizoram house lakal ngai lo te tan po kan hriat theinan ti in kan koilut zuayang Mizoram house luna gate a hian ti hian sipai an duty a nikum masa luka po khan Mizoram house chunga tui alen na sat em kha kan la rianga heng lai zong hi achim feka kongpui thleng khan achim ani kha ti chuan helai hi Mizoram house Silchar Mizoram house chu ani a riana po atam thathokhat viawa building po lian tak pani ni in helaya hian helam kaltan chuan aria thei ani ti tekha reta ila ti chuan kan let le ngal anga Silchar airport kan pan pheianga kongkal dan te khatiang angkha kan soi phei zelanga ti chuan a mun thleng in lo thlir donia Mizoram house gate pon veilam a hian kan pheianga helai bor hi Mizoram lampan sumo stan ani a chu hreta ila ti chuan kan phei zelanga kan soi to ang khan Silchar a chuan a bik takin lir thei khal fim khur angai khop maya polite na amlo hrim ani helama chuan amaro chu kaldan mu mal tak an nei velo wang hian lepel zung ero kan tum angai ani chulo chuan
an muang em a lepel tum lova an hnunga kan kal reng chuan an hnunga kan zui reng chuan kan rei lutuk don ani silchar hi khopui trop le nok deuh mai ani a hon te hi arin chu maya beng cheng takani hon han in pema ila enga tan vak ma chuan an ngai lem hleilowa amai ro chu hon pek chal khan kal thuai la a sot berani hon hi helai chuan ren reng lo turani me ri phei char tur ani mai o kan ma che hian kong peng thuam a oma milim omna peng thuam kha oma veilam a phei hi haila kan dirot kha ni in so ta highway kan soi karim kan po thlang na highway atang khan helai hian aron tlang phei ani chu hreta ila helai point peng thuam atang hian ti hian kan phei le charanga ti chuan helai kan ma che ding lam hi bazar sabzi bazar chome bazar thin khania tuna chuan a thazok le lian zokin an sadona bul an tran to meka helai hi bazar ponuam thin khop maya chome atama tin motor dana motor dinna parking po atha em ani ti chuan kan pheyanga kan soi zelanga kan ma hian veilam peng a oma chu hon lama kan chhuat chhona tur ani ti chuan kan ma peng om kan chhuat chhona tur peng a chuan koi lovin kan lakal lenga a voi ni pen na kan koi lu don ni kan peng don ni veilama chuan tlang phei tumma ila atlang phei thei lova wan oi ani a ti chuan veilama kan kual che khan silchar mission compound kalna kha ani ngala ti chuan mission compound na kal lo chuan dinglama kan peng don ni chuan kan soi zelang tuna kan kalna helai kong phei hi hospital road ani a kan ma loka son civil hospital a omani o helai veilam building hi civil hospital chu ani a ti hian civil hospital kan thleng phei chi a ti chuan helai hi hospital road ti ani a ti chuan civil hospital pia atang hian America pati ti ani a chumi pia le chu prem tola ani phei to ani ti chuan civil hospital pia chia a hian ni china kongpeng pani veilam kongpeng pani kan soi kha kan ma a hian a peng pakhat na chu a oma chu kan peng hri lowang o helai veilam hi peng masazok kha ani a helai hi hon lama kan chhuat chhona tur kha ani a ti chuan a peng pakhat na peng lo hian kan tlang phei hri anga maluka son peng a pani na veilama a oma chu kan pen na tur ani ti kan soi to kha chu hei kan thleng trep ani o helai vel atang hian prem tola ani phei to a ti chuan kan phei zelanga kan maluka son so veilam peng kan soi a peng ni na a oma ta hian kan peng anga atlang phei thei lo ani wan oi ani a solam airport lama tanga ron phei te chau kal thei na ani ti chuan helai po hi heti zong chawa kal thei na ani a ti chuan a hma a ngil phei atlan phei son silchar mission compound kong ani a pia lok alang lo chin vel so mission compound chu ni a ti chuan airport road kan kaldona wang ding lama kan kalang ti chuan mission compound atang hian silong road nai te in apo thlak thei ani hon lama po hela hian kan kir lenga veilama khan kan chuak pheyanga khita kan chuak pheina tur ti a ka soya khan kan chuak chodon ani ti chuan mission compound lama kal lo khan ti hian ding lama kan phei ta a helai vel hi hotel omna phei vel kha ani a ti chuan kan ma hian veilam le ding lama peng oma ding lam hi chu kong pui wan oi kan ti kong han po na mai te kha ani a ti chuan veilama kan kalanga ti chuan hetia kan kual reilo te a hian veilama kal loin ding lama kan kual le don ani veilam hi chu silong road ani a ti chuan ding lama kan han kual le anga ti chuan heta tanga hlalo te a son kong pui kan po don ani chu solam atanga wan oi kan ti phei ron kong phei kong pui phei kha ani a
ta chuan chu kan po phei don ani ti hian kan po phei chia ding lamana kal theya on oi a khan ti khan helama tang chona phei theya ti chuan airport kal tur kan ne wangin veilama kan phei anga hela hi petrol pump khani a ti hian kan phei tlang char hri anga ti chuan helai phei vela hian engemaw kong thren le thom hno le bazar te nau ani a kong sira anin phona save em thina ti chuan kan hma hian ding lama peng a oma ta po hian a kal theya veilama koilen awa po thei ma se kan kal lawang angila kan kalanga kan hma a peng thuam a khuan ding lama kan kal thunganga veilam hi chu Silong road ani a khumi a peng thuam kan zupo na tak helai bor peng thuam lai tak hi capital travels omnavel stanvel khani a ti chuan veilam kha Silong road ti chuan airport road chu ding lama ti hian kan kalta ani ti chuan helai kan hma ding lama hen peng oma chu tun loka kal thei ka ti na kong kwal tho khani ti hian in po kwal vel mai ani helam hi azam chuan helai kong phei hian hon lama po akal theya kal lama po aron po thak the ni ti chuan helai point peng thuam lian taka hian ding lama kan kwal pheianga ti chuan helai a veilama peng phei hi kong hlui airport road lei bridge omna kha ani a ama road chu atron a chiat to wangin tuna hian lei thar lama ti hian kan kaldon ani lei hi an siam zo to a anuam khop mai hei hi tui ruang lei kan ti kha ni a helai tui ruang lui hi alian khop maya lei po hi a thui tham khop mai tui ruang lei thar an man tak chu kan zo pheyanga ti chuan heta tang hian airport hi KM somni borvel ahla alani tui ruang lei pel chia tang hian airport thleng hi double lane ani ve to a plan an nuam khop maya hei hi double lane chu ani e ti chuan kan tlan char to anga peng thuam pathum vel han pen sul na tur ala oma chumi peng thuam kan thlen dona kan soi le don nia ti hian Silchar atanga airport road ta kong peng masaber kan thleng ta a veilama hian kan kalanga hei airport road Guwahati road te Haflong road te ani a ti chuan ding lam atlang phei angil phei hi Jiribam te Manipur lam kalna kong ani ve thung ani ti chuan kan hma loka son airport peng a oma ding lama kan peng don ani ti chuan peng pakhat dang ala om le a chu kan thlen dona kan soi le don nia abak chu peng dang bona tur a om ran to love reilo te a Silchar airport kan thleng mai to don ani airport peng kan thleng le don che a top thleng ilo thlir don nia
chuan helai airport peng atang hian airport chu kem som pasari borvel chau ani to kong atha a 4 lane in atlang boka minute rail te a kan thleng to mai don ani kho pakhat lian ve deuh hlek aloma chu udar bon ani a akhua po aliana bazar na po a omve ani chumi pel chia chuan kong peng pakhat a om le a chu kan soi le donia utar bon chu kan thleng le ta der mai ti hian angila tlan theitlang tur ani a ti chuan kan tlan zelanga kong peng pakhat kan soyanga ti chuan airport kan thleng to mai don ani ti chuan kan ma chia hian veilama a penga hei hi tuna kan kalna kong road a chiat le a boi hian helai kan ma chia veilama penga hian peng chhawin gauhati road highway khan apo chho thei ani chu helai tuna kan kalna konga chiat laia kan kalna thin ani a akal thei rengani ti po kha seta ila thawme helai khuate hi alian ve zeka ti fulo tum chuan kan zam ve reng thin ani ti chuan hemi kan ma lok khoto pa son kong peng pakhat a om le a abak chu airport ani to mai atop thleng ilo thlir donia helai kong peng hi ani a dinglam hi airport road airport kongjok ani ole ti hian Silchar Airport chu kan thleng trepa kan ma atlang le lam so thingpui huan thingpui mun ani a lai tha te nuam khop maya ti chuan kan ma hian khotel te a oma hei hi kan tlan pel anga toy te tlanin Silchar Airport kan thleng to mai don ani ole thlir tu le ngai thatu zong te kan cha du le kan soi du chu ka chanela hian thingtlang kho sang te thingtlang khuwa kan mu chak sang te le district khopui sang te Aizawl city Aizawl khochung motor tlan dan te khatiang kha karonda nual to a tin soi to angin lir thei khal tu te riat tur te kan soi tam to khop mai khang te kha in lo langai thalo ani chuan lo ngai thla ula lir thei khal hi film khur angai ema chu ka chanela hian ngai thlak thein om rengani ti kha kan soi non le ni se thange ti chuan kan ma tlang chia khi Silchar Airport chu ani to maya mk fan nai channel du sak taka min lo thlir saka min lo ngai thlak sak thin tu te zong chunga lom thu ka soi tak mek mewa ka video te like le share min lo ti saka min la subscribe lo ten min lo subscribe ve thak turin kan ngen thar le chewni Silchar Airport kong karon ti le na chan hi gauhati road karonda a khan mitam takin Silchar Airport ron ti le ro ti in mitam takin min han ngen ve a chung te chu hrenengin tuna hian Silchar Airport chu vaireng te atangin kan han ti thale ani a mitam takin lo tang kai pui ula
ka du hle maya akal thang tan ani lova kal ngai lo le la kal thang lo tan Silchar kho chung tlan hi a har em a bo a ol ve em a chuwang chuan kan han ti vele ram ani clear tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga lom thu ka soi tak meu ani ole tuna chuan Silchar airport chu kan thleng tat chi a ti chuan helai ding lama hian passenger drop tur te chu ding lama hian lu phei tur ania helai car in tran na hi passenger kan drop zo a chuana tur kha ani a ti chuan hetia phei tlang hian apia deuloka son ding lama gate a oma chulai chu parking car parking ani ti kan hrenon nia hei hi Silchar airport building chu ani tuna chuan parking a lut tha in motor kan park anga ole khati song kha vaireng te tru Silchar airport road kan ron ti lan thei chu ni sela clear tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga lom thu ka soye